Thirtu zawng zawng te in zavain chibai leh vek ule. Vawiin hi kum 2025 July ni 15 a ni a, hei Rulngan bu kan hmuhna hmunah khan kan kal leh dawn a, amah hmuh ngei kan duh bakah a remchan chuan tui engzat nge a neih tih te pawh han en hrim hrim kan chak a, a tichhe zawng ni loin hriat chian duh kan nei avangin kan va kal leh a nia. A awmna hmun hi mi thenkhatin kan hre lo mai thei a, tin sawi thiam leh hriat thiam te pawh a har deuh hlek a. Zohnuai leh Bazar veng inrina Thlanmual number 2 lampang 132 kv line tower pahnih awmthlakna mual electric ban kan ti mai ang chu tower thlang zawk awmna piah kham chhengchhe kar kha a ni. India rama sungthapna rintlak ber Sunny Leone leh Bengali lemchan thiam Nusrat Jahan te hmatheh a an siam bet Jilly chu hei le, game nuam tak tak khel turin inring rawh le. I inzia luh rualin sign up bonus cheng 1111 i dawng nghal anga slot games chi hrang hrang khelin i hlawh chhuah te awlsam takin lak chhuah thei a ni bawk. Minimum deposit ngai pawh cheng za chauh a ni ta. Phone pay, Google pay leh bank transfer hmangin awlsam takin a deposit thei a, a rang a, a him bawk. Inziak lutin promotion section ah lut leh la, promo code RICH88 tih hmangin welcome bonus i la dawng thei cheu dawn. A application i download rualin cheng 200 i dawng nghal anga, Facebook a i ngaihdan i thawh avang ringawtin cheng 150 dawng lehin a vaiin cheng 350 i dawng nghal thei. Affiliated member tan 150 commission a la ni zui leh zel bawk. Comment a link kan dah hmang hian inziak lut la, bonus cheng 1111 rawn dawng phawt mai teh le. Tah hian nem kha hetah phei nge hetah phei hetah phei aw. a awm chuang miah lo a insaseng nge ah. Nia. Hei a hmun kan han thleng a, a rul ngana ber a tui awp lai kan hmu leh thei ta tlat lo. A kal khan a rem lo a, kan thawm a lo hre thei nge mawni aw te chu kan ti a, amaherawhchu ruah a sur nasa tawh a, chuvang chuan thawm dim pawh a awl deuh hlek a, lei a ban a, a hnawng a, a chheh velah a bu a bu chunga veng chiah lo hian A bul hnai tang te hian a lo veng em aw tih te rilruah chuan awm a, chuvangin kan thlek kual dawn a. A rem phei chuan a bu chhungah khuan tui engzat nge awm reng reng tih te kan rawn chian dawn a ni. A chheh vel hi kan han en kual ve phawt ang e, fimkhur tluk hi a awm lo a. Hei hi Rulngan buawmna bul chheh vel chu a ni a, Zohnuai ram lampang a ni tawh a. Kum tin deuh tho kang thin a, an tia thenkhat chuan heti lai hi amaherawh chu kum hnih kum thum vel a kan tawh lo avangin rul pawh hian bu a chhep aniang an ti a ni. Kan sawi thin a, a chanchin Rulngan hi khawvela rul tur neite zinga sei ber Lian ber leh rit ber a ni a, a tur pawh hi a chak hle a, vawi khat a chuk hianin a tui hi a tur hi patling 20 thihpui khawp hi a phuh chhuak thin a ni. Kum 20 vel an dam thei a, tuna a bu hi kan han en a, TV a kan han hmuh thin ai hi chuanin a te deuh a maw kan ti a, a bek hlek tawh na chungin. Chuvang chuanin a vawi khat tuina A nih te kan ring a, a vawi khat tuina a nih chuan a rul hi kum nga atanga kum ruka upa vel a ni dawn a. A pa nena an han inpawl hnu hian an inkawp zui lo a, an intha then mai a. A tui hi ni 55 atanga ni 54 bawr vel te a pai a. Chu chu bu a chhep a, an hai khawm a, hnahthel hei a chheh vel zawng zawng a mi heng lai mi hnahthel te hi a fai rulh a kan hmu ang a. Rul zinga bu chhep thin awm chhun a ni, rul ngan hi. A bu hi a bek hlek a, hmuh thiam pawh a har deuh lek lek tawh a, a chung deuh atang thla kan la bawk a, heti lai thing tang awmna lai khu a ni a, a bu kha. Tichuan a tui hi a awp kan ti nain kan ti tak na a, a bu veng a ni zawk mah a. A tlangpuiin ni 60 atanga 90, a chang chuan ni 500 vel te pawh a ni a. Chumi hun chhung chuan a tui hi midangin an tih khaw loh nan, ei thei tu dangina an tih ching pen sak loh nan a veng ta char char thin a. Chuan a ven chhung zawng hian, a tui a awp chhung zawng hianin chaw a ei ngai miah lo a ni. Thil a ei ngai miah lo a, chuvang chuan a cher em em a. A vun te hi a chuar ve hnup a, a vun a chuang a, chu chu thenkhatin a fep emaw an tih thin hi a ni ta a ni. Amaherawh chu a fep a ni lo a, thla thum chuang teh meuh, thla hnih atanga thla thum chhung teh meuh chaw ei loh chuan vun chuar tham tur chu a ni a. Chumi hun chhung chuanin kawlh pawh a kawlh a ni, a ril tram bawk nen, a bu veng, a tui veng a ni bawk nen an ti a. Amaherawh chu nung chatri ang reng tak a ni a, a lo awm rualin mihring thawm a hmuh a, a hriat chuan a insaseng hmasa zawkah a tang zel thin a ni an ti bawk a. A an tui te hi sawi ang khan a keu hun hi an ang chiah lo a, ni 60 atanga 500 inkar velah hian a keu thin a. A keu hlimin a naute te hianin a puitling ang thoin tur chak tak an nei nghal a, chu chu a tur ang zawnga an hlauhawmna chu a ni ta. An han keu a, fit khat leh a chanve atanga fit khat leh a chanve aia sei hlek fit hnih tling lo deuh an ni a. Rannung te reuh te te khau leh thil dang te an rawn ei a, ei tur an ei nghal loh chuanin rilṭamin an thi ringawt dawn a, chu chu khua nuina a duan dan, pianhlima chaw zawng thei tura a duan dan a ni a. Amaherawh chu an puite anga an la chak loh avangin hnah thel hnuai leh khawi emaw laiah an biru a, tawn palh a hlauhawm thung a ni, an tura chak reng tawh si avang khan. A tlangpuiin a tui hi pasarih atanga 43 inkar te a ni e an ti a, an upat dan a zirin a inang lo ve a. Chu chu a vaiin a keu ngai lo thung ta. Pasarih chauh tui nei mah se a vaiin a keu bik lo a, paruk a keu a, pakhat hi chu bang tho thin a ni an tia. 43 vel tui a neih pawh hianin a bang hi 38 vel bak a keu chuang lo a an tia. Khang a note keu ho te kha an dam vek bik lo a, rul dang rul lian zawk ten an ei bakah mu leh sava chi hrang hrang ten chaw ah an ring a, an ei ve leh thin bawk a ni. Heti lai hi Mizorama mau tuai tui berna hmun an tih kha a ni a, chuvangin miin an thleng lo thei si lo a, a awih nain a kal ve theih zel mai a, fimkhur hrim hrim chu a ngai a, kan hmuh chinah hian a rul a tak hi chu kan la hmu fuh thei lo a, amaherawh chu mau tuai khawra kal hmu fuh an awm tawh a, a mawng lampang an hmu hman a. Kan zei lo deuh nge, kan ti thang lo nge, vawikhat kha chu lung kan han ti lum zauh a, a thawk na lutuk lo in kan hre nain a insaseng phah pawh a ni mai thei a ni. Hei hi an ni a, thlang lam atang phei hi chuan fit hnih dawn a sang a nih dawn hi a hei, mahse a zu ko hlek a, tian a chhek khawm thur a heti hian. Amah sawi tawh ang khan a bek deuh tawh avangin a san zawng pawh hi hriat a har a, ar bawm lian tha pangngai tak tiat ti ila thingtlang pa chuan kan hrethiam mai awm e. Aw hei hi rul ngan bu chu a ni a, thiam ang tawkin kan inhai hawng a, rin aiin a awmna hi a lo pawn riau mai a, hei han en ila chhiar pawh chhiar thei amaherawh chu a keu lo tur eng emaw zat hi a awm a. A keu lo tur chiang tikhuan kan han chhiar chin a, kan hmuh theih chinah 70 a awm a, amaherawh chu 70 ah pali vel khu keu beisei awm miah loh a awm a ni hei. Tiang kan kan han hai a, thuk deuh turah kan ngai a, a tui awmna hi amaherawh chu a lo thuk lem lo va, tin ruah hianin a zun an huh pha nge mawni aw te kan ti ta hial a ni. A pan riau a, tihian a bak ho hi a ni ang ang hian kan kalsan leh ang a, kan khawih dawn lo a, a inkhuhna ngai hian kan khuh tir ang a, keini chuan kan duh tawk mai dawn a ni. A pui a awptu ber hi hmuh kan duh hrim hrim a, hmuh kan chak a han kal ve takah chuan ah eng ang nge a nih chiah hmuh te pawh a chak awm a, amaherawh chu Kan inhmu fuh hlei thei lo a ti mai ang. Thawm a chhuah loh thei lo a, tin a hmaa tum hnih tum thum a ni maw tih tlan tawh va phawk dawn i vangin a ṭi zual ni te pawn a lang a ni. Hei a tui kan han la hnai ang e. Kan hriat thiam dan tur chuan artui pangngai tiat a ni a, artui pangngai ai chuanin a sawl zawk a, a sei zawk a ni. A tui hi a mar pat a, ar tui ang hian a zum ve chiah lo, hei kan hrethiam ang chu. A sir lampang ami hi chu a chhia keu lo tur chiang ang kha a ni a. A hnuaiah khuan eng emaw zat a awm a, dim te a khawih ngai nia, kan khawih zui duh lo a, kan chhiar zat pawh kha dik chiang em kan chiang ngam lo a, marawh chu a dim thei ang ber a, khawih a, zu khawih de de a kan chhiarin 70 kan chhiar thei a. Chutih rual chuan hei heti ang chi a keh kan ti mai ang chu a keu lo tur chiang a tui puitling lo hi a awm ve a pathum pali vel. Chumi nen chuan 70 niin kan hria a, kan hmuh bakah lo awm a nih chuan 20 bawr vel te pawh a ni mai thei a. 20 bawr vel 70 nih chuan a rul hi a puitling thawkhat tihna ah keini chuan kan ngai a, nakinah mithiam zawk te sawi zauah dah ta ila. Tin, chinchang hre zawk te pawn comment lamah te tin social media dangah te pawh an rawn sawi thei tura ngai la. Eng pawh ni sela mi thenkhatin a mautuai khawrh hun lai a nia, midangin an khawrh ve loh nan kan intih der mai mai a ni. A bu pawh kha i siam chawp a harsa lo khatiang te kha chuan hnah thel leh chhawl i lo Kan chhek khawl anga rul ngan bu tih thei alawm an ti a, awi lo tawk te tin fiamthu ang zawnga la te pawh an awm a. Amaherawh chu kan han hai a, a bu chu lo ni ngei a, tui pawh a lo tui ngei a. A tui vawi khat na aniang a tam lo ang a kan tih rualin 70 lai ti hian a tui a awm a. Kan chhin leh vek anga kan kal san dawn a, a keu thei ang em, keu thei lo ang em chu kan hre lo, keu lo tur erawh a awm sa teuh a, 30 a tha a la awm a. Khungte khu keu vek pawh ni se an dam chhuak vek dawn chuang lo a, an keu a nih erawh chuan anmahni in chaw an inzawn nghal thei dawn thung a ni. Ah rannung nel awm loh ve tak chu a nia, rulngan hi upa te pawn an dah ropui a an dah sang a, ram lama thang chhuah tur te pawn an kah ngei ngei ngai thin kha a ni a. Chuvangin a bul hnaia han awm a hetia han din pawh hi hriat loh khan atang hian a rawn che thut ang tih te a hlauhawm a, chhungte phal lo chung chung vuak tuar huamin nupuite mak huamin heti hian finfiah hram kan duh si a, kan va finfiah a ni a. Tin a finfiah dan te a chanchin leh a awmna chungchang han sawiah te pawh duhthusam lo te pawh a awm mai thei a, min hrethiam dawn nia rul chanchin zir mi Kan ni lo a, herpetologist te chuanin mumal deuhin zir sela, keini ai ngawt chuan sawi tur pawn hriang a, an hre a thiam pawn thiam zawk ang a. Amaherawh chu keini chu tualchher ve tak kan nia heti ang kawngah phei hi chuan thui tak han sawi tur kan hre lo a, amaherawh chu a him tawk eng ang china humhalh tur nge, eng ang china humhalh lo tur nge tih chu kan hre thawkhat hlawmin kan hria a. Sawi tawh ang khan Rul ngan te hi Asia chauh a awm a ni a, India ram hi a tamna hmun a ni a, a bikin India hmarchhak ram mang thei dinhmuna an din avangin sorkar laipui chuan Schedule ii Wildlife Act 1972 hmangin a humhalh a. Chumi dan hmang chuan rul ngan that apiang hi kum ruk lung in tan thei a ni a. Eng emaw tihpalh thil thu tak taka inven nana kan kut palh a lo tuar a, kan lo dah tha nih pawn a thla lak a vawrh darh loh mai tur a ni. Nunna aia hlu a awm lo a, eng emaw keimahnin a kan tawrh phah aia kan inven nana a nunna kan lo chhat palh a nih pawhin e hei ka huaisen a nia tia saw kher a ngai lo a, ngawih ral hi a fuh ber a ni. Kan infuihna ni loin eng emaw pala awm chuan tih thil thuah chu chu kan han sawi lang a, a humhalh tu lampang pawn min hriatthiam kan beisei. A hlauhawm zawng a hlauh sawi chuanin a hlauhawm si a, sawi nep theih pawh a ni lova. Chutih rual erawh chuan a thlawk thei tih te mau hmunah phei chuan a rikin a re fia fia themtleng khawh ang hianin a inkhawh zawt zawt mai a ni an tih te hi chu a ni lem lo a ni. Kan han sawi tawh ang khan rul ngan hi a ropui zawng pawn a ropui ve ang reng khawp mai a. Rul tur nei zinga khawvela sei ber, rit ber, lian ber a ni a. A puitling hi a tlangpuiin Mizorama an hmuh te hi chu fit 12 atanga fit 15 a ni a, fit 18 han tling te pawh a awm a. An hmuh len ber thung chu world record chu fit 19 leh inches hnih a ni thung a. Chuvangin lian deuh deuh hmuh chang an nei avang hian Mizoram bik leh India hmarchhak rama rul ngan puitling hi a tlangpui chuan chawh rualin fit 12 atanga fit 18 inkar angin an dah a ni. A note keu te hi fit hnih an tling chiah lo a, fit khat leh a chanve hi chu an tling hlawm a. An rawn pianin ei tur an zawng a, an tur a hlauhawm nghal em em vek a. Hnahthel hnuaiah heng hetiang karah te hian an sahim nan an tawm a, an la tleng chak lo avangin Chuvangin mi an ti palang tih te hi a hlauhawm em em thung ta, a note te hi a pui ang tho a an tur a chak tawh avangin dai hnaiah te kan inah te pawn lo awm palh thei, kut lawnga man te chin loh tur a ni. Hei heti lampang hi zo hnuai lampang kha a ni a, mau tuai thatna mau tuai tuina a ni a, engpawh ni sela heti laia a bu awm a, a bu a awm a a tui a awm chuan a neitu nu hi a hla dawn lo tih hriat reng a, Chuvangin kal loh a him rih ber a ni. Hei Ronald tuai tha tak tak a chhak lamah te, a bul hnai maiah pawh hian a awm a, a thlangah te pawh hian a awm si a. Chu chuan mi a hip anga tum loh deuhin a raw tuai lo zawk, a rul ngan zawk, a dum ve thual dawn se kan zu kuai palh ang tih te pawh a hlauhawm a ni. Sawi tawh ang khan rul ngan puitling te hi chu kg ruk lai te pawh a ni thei a. Tunlaiah miin rannung seh damdawiah rul sa a tha tih avanga rul kah te an ching a. Chu avang chuan he rul ngan pawh hi kan va ve ang tih te a lo awm a, chin loh tur a ni. Tihnat tumtute hi chu rul hianin a hre riau a tihnat a tum ve thin a, tihnat tum lem lo. Hetia kal satliah te hi chu a heng te hi chu mi fel an ni, an rilru a tha tih ni awm tak hian mi thinlung hmu tlang ni awm tak hianin a insaseng san mai thin a. Chu chuvang chuan tihnat tum lo ila tian en liam ila khuarel an nihna angin A humhalh lama kan tui lem lo a nih pawhin a suat zawngin khawsa lo ila, Pathianin chenna hmun tur, kan dam khawchhuah dan tur a duang vek a. Keini pawh kan dam khawchhuak anga, anni pawh thei ang angin an dam khawchhuak anga, kan intibuai lutuk lovin kan cheng ho thei ang. Amaherawhchu helai hi kal loh theih loh hun a awm dawn a, khi ti lai pengah khan a penthlakna ah thingpil kan sat a, khat atanga vei lam kha chu zawh thlak loh tur a ni. Tichuan kan him tlang ang. Engpawh ni se a tui hi a inchar a, thenkhat a chhia kan tih ho te hi chu a inchar a khu a eng deuh khu kan hmu ang a, a inchar ho khu a nia, a then khu chu a la var tha khawp mai a. A hre lo tan chuan han kan thut te pawh awl deuh tur a ni, rul ngan tui a ni tih hre loin kan lo half boil ang tih te pawh a hlauhawm a chi lo a ni hei. A lian tha peng pawng khawp mai, a hum tham viau dawn e. Hei hi hmun leh hmuna ka vawi khat hmuhna tho a nia kei pawh hu han en ila lam khuang la ui mu ang deuhin a sawl a ni a pian khu. Artui te anga a lehlam liana a lehlam zuih deuh pang ang chi kha a ni lo. Tihian kan chhilh leh vek anga a hma awm ang khan kan hnutchhiah dawn a ni keini chuanin. Engpawh ni sela kan han sawi duh ber chu A tir lama kan han tarlan zawk tawh ang khan mi thenkhatin a awm tak tak lo ang. Mautuai khawra mautuai hrala eizawng te hi an awm nual a, chu mite in it sik karah chuan dawt thu a leng vel aniang, intihderna aniang an ti a. A hmunah kan kal chilh a, a bu thla kan va la a, a thenin a ruak aniang ten a ti leh hram a, chuvang chuan a tui a awm ngei a ni. A keu pawh a hnai tawh mai thei a ni tih finfiah nan tihian Hma kan han la ta a, a thla kan va la ta a awm ngei a, fimkhur a ngai a ni tih hre tlang ila a tha awm e. Mihring nunna tluka hlu hi a awm lo a, tin mihring aia hlu hi kan awm lo a, Pathianin ama anpui a siam am aia hnuai deuh chauh a a dah kan ni a, Psalm ziak kan en chuan. Chuvangin nungcha te leh Ramsa te nena mihring kan inkhai khinin nungcha a ropui zawk a, kan indah pawimawh hmasak thiam te pawh a ngai a. Chutih rual chiah chuan a eng emaw a kan huat zawng leh kan ngainat loh zawng a nih avanga thah tum reng renga Pathianin duh taka a siam te um a veh hi chu a chi chuang lo a ni. Aw, tihian kan duh tawk dawn anga rul ngan bu chu a awm ngei a. Tin, a tui pawh a lo awm ngei a, a keu pawh a rinawm ngei a ni tih kha hria ila, va nel lo teh ang u, in zavai chungah kan lawm e.